Ole, ama sa clear tu zong te invite si pai tu kule. Hei janina hianin zo bo ka lo thei lo nai awangin kan bakala asan kan thmei theya thlen khat chuanin 3KP Ebenezer unit zo bo ka anthalai member pakhat PC dan hone ro pui chu unit sum tuang na tlangan leina van doi thla takin matluya ache suala apongala te mayang atoi zongin chuan tumtuma hian engtia che sual nge ni a engtin tang nge an bakmu chuada tinama tum thim hi enge chanchin rongbol na kong enge atin mun ti te ani ngi throi tu te kan ma zon dona tuna hian al ka veilama pumora an treasure oma ama hian introduction pe pain engtin nge aruang kha an bakmu dan ti kha in sefia sangal se ke hi lo mo len sai lo then is a unity KP treasure ni like ni ya nia mai ro pui hi voina TKP then is a group in trend zinga mi group khat fe chuak zinga tel ve a nimin lama re la ni a chuan voin lampang chanhuwa khan group fe chuak turin kan kala amun kan thlenga kan han ti fela tlai choi ma tlai thim ma cho e choi kama cheng kol chit mai tura in ruang man kan ni a abul vela khan cheng kol kha lo da pani kan thlen lim khan abul kan thut na bula khan chu ke kha lui ra le lama khan thingpui lum na ka vai na nge ti in ka pheya chumi chu kalet le nom chuan tuna che chuan na thlanga hian cheng kol ip akin adinga chu ka pheya kan huma hian mi rom zui phei mai a cheng kol ip chu kan ong khom na ma a hian ada a chuan a om lo awang khan thingpui lum na om lo wang khan thingpui in lo men u kan thia chuan vào kama ka valu ta ko thindeng ra tla hi om wangin ke ma bi ka chuan ka vala a hom du dam doi hom du nom ta ka tia ka the chuak ze ra tha kha chuan chumi lai chunge ni a a cheng kol i palak le lai kha chiam takin ka hre chiang lawa chu ti lai bak chu la na hun omin ka hre lawa ta chuan cheng kol ip chu la in cheng kol chu lo dap le ni tur ni chuan an na shekimin ka in ria mi som panga khan kala ka mu thei do lekin ka ria mai kha ka hre dan chu thlang lama chuk le tu ra ka nga ya thlang lama chuan chu tianga han che chuan na tur om lem lawa chon puar chen ver kan dai kai na chaka klinga khan cheng kol azu dap ba kan nga ya mi dang pon thlang lama chuk le ba kan nga ya chuan kan han thu le ka có thìn mai anh chơi em uy nào khô mi là khẩn tia cho anh cần hành in áo khô mà cần nên bảo bạc sôm gió là chú mai gió áo ta chơi khẩn tia liếm thắm ấy à cho anh mình đi thum về là chụp nó khăn nó làm xấu à có mù lao có tí ta cho anh ta cho anh thì attend khám khỏe anh em mình cần làm tia anh hành áo bor bor à cho anh ai mấy xí lô vàng khăn pani nga kha chu thang lama a chum ne kan hre ta wang khan kan chu ka ni an aw pa boka chuan kamai kha thata che lawa tlai deuh to wang khan lui lama a chu thla lui kha ka en chho ta che ni thuk le tu kom lo wangin kan mu thei lawa kha chuan lui mong kha lang chho je la khan ka en chho a ni dang ka chho khan ni dang nan lo zong tan le boka la le lama te kan thang lama te kan in sen da be dewa kan zong ta chuan ka chho tlanga kan in nga na ka kal pe la ka chho tlang ze la ni na lama chho ni ta ka tia kan en chho ze la chuan tui te po ka ena ka hu mai si lo wa tui po na tang ina fi ma wangin among lang thei deuh we ba ka en chho deuh we ba ni chuan ka hu lo wang ka let le a chuan kutilaya kan naw te lo khan kitila ken pa khataron chho to a chu chu na riang in leng tia cross light ke la ka thlan chho le ka han zo te ni thlang lama nula ron chu hi mueng ka tia mulo chu tiang tu man chu lo wa kan nu te non la chho do na
kan lo zot le man ni tia ma lo chu po chu ka mak thei to lo ka tlang thale a tu na tlak na thlang atang hian atlak na ti me ma ro kan hu atang hian ka en chho ta ni chong ka en chho zela tos lai tin ka chun boka i lung sum om thlia wang khan ka en chho zela chuan ra le lam kai na hi ka thleng do na i zuan kai thei na hi ka thleng do na ta chuan kan hoi le ta ka ngai hi tha thei tlat lawa abul tang kon uluk deuh takin kan en chho te ang en non ngai lo tu ri ka tia ka chuk ta chuan lung sum thuk deuh bera chu ti lai tang chuan en ka tuma thlang lam ka chu an mu thei lo om lo wang khan lai chu ka zu da ka i abul tangin ka zu bia ke ni om tak hi ka hmuwa chuan kan kun nai le ka tos lai tin kan chuna i hring ni nge chuan ka hreta a chuan ka dinga a chaka ka tlang chho nga la ka thian te ka awa ka ham hai dewa i kan thian kan nau kan ong boi pui ni wang khan chaklama na chi na ka zo i riak ve kha ka han awa ni tui chen thiam em ka han tia thiam e tia i lo chuk lok mai te ta khung kan che suat hlat mai ka tia kan in thlata a chuan kan thleng thla a kan rian kan lo thleng ve boka i chuan i kan thian pani in an zula chuak ta a chuan kan han la chuak a bula khang kan muta kan thiam ang amin first aid kan han pe ve a i kan ti hun chung kha ka hre thiam che lo a i rifu chu kan ti ni i ma se i kan ngai chuan kan bei dong to hle ni kan ti ram ma ama ro chu ti ngai na vak kan hre to lo a rei to sia chuan kan member pakhat kha phone in i kan chi ke beo vi dong te lo han hrin la an mu te polo han hrin mai ta che i ti in ka cha ama chu kan zon chhowa an zon chho nu po chuan kan la boy so ma first aid kan thiam ang te chuan kan la pe a ma se ataksa lum te mar phu te kha tiam kha ma om to thei tak lo wang khan kan bei dong ta i report kan in pe ta kha ni a i chu i a che chuat sual dan i kan hu thei le kan hriat thei chin kha chu ni mai a tin atlak tu na tlak na hi i mau cloning kan an hola i hodom khan fit kwa ve la thuk ni in ka shia o thuk zong ma se zau mi lo wa atlak na lung sum kha lam bial kan lam lo ma ti le to ni lung sum kha ka zu thuk ve a i chu ka soi thei tlang bui a che chua na na chuan ti na ma kha tui che na thiam lo te na ni mo nge che na thiam le thiam lo hi ka hre chiang vak lo wa a mai ro chu TKP kan chuan na hi chuan i angai to om lo po tak hi ni a i kan chua ka jing ve a chu wang chuan i ka ngai to lo te jing a mi om ve chu ni a a chen thiam le thiam lo tak hi i chiang tak a han soi thei mai ka hre tat lo a che sualdan fak kha chu va hre ta ara kan mu lo wa wang khan te mai ang nang marin danin a che sual na mum de na tia han tin zon khan en tia che sual nge dia irin tak ber tu ti lai che hriat thiam har khop me ka han mu kha khati zong kha ni wang khan e amma pon e tu ya hian che sual ani theiang em le ka tia ka tlan chho ka zon na sak po khan lung bang e che sual pa han vai per ang chi kha e ka zong chho ni ka hu si lo wa chu wang chuan e karin dan chu atol ha ta mai nge mo ni o tol thu hi a chu thlan ta mai nge ti ero e chu ka mai tua dewa abak chu han rim thiam ngai na ka tha thiam lo ka ti lai khan a chen kolip te kha kal sane ala aka chen kolip te ka i aron chua po chuan i kan han da pa i nau khat don lai chu ni ha chu thiam chu lo la ko ve a tol kha pala ni rin om bera ne chu tiro chu tiam ani chuan in a chan lai lo lai ka hei ka pula hianin puma thoma Ebenezer Unitary ke pia an secretary oma an member te chu a hre chiang hle don te ka hriata o puthom tun tuma khanin kai member che sual chung changa khan a chan chin mi inan soya hianin rong bol na ngai poimo mi ania chu tun tuma po hianin dam thalo chung chungin sum tuak na tlanga hian a thok chua ka ni ti te khoma ama chan chin hring hring te tin an chung ko chan chin mi na an han hriat om te
hát tiếng giống luôn cả mình sự thấy chuẩn cần lòng viêu à nè là mai là tới tầm này anh đi à bây giờ tụi trẻ rồi ba câu chuyện à mà sai cần sương à nát lang chúng trang trí cái gì nát lang cần cầu thì ở tầm em mẹ cũng cả đại hiền nát lang ở hiền in slap chu nó mi mo tụi nó cần sử dụng chi à giờ này là cần thọ ram nam phê chu lì cầu cần tỷ po hiền ở chu ngay miu rồi ba tiếng Anh trí cái gì tìm sim ngay bây mỏ mi đi à tụi chúng nó rồi nó mà sa Internet đâm chalo chúng nó thuộc chuột thì lối ta cái rồi chú cần siết bùi chia lô đấy wa chúng tôi làm mình siết mình cái chia lô wa hiện tụi nó group member bùi thế câu thế bồi hiện anh siết cái lô mấy thế à anh em mình lô đâm chalo đến nghe tỷ chú đâm chalo đến thế bồi lô này thấu mấy thế à cái này lô chú cần siết bùi chia lô đấy wa chú cần sửa chán thế mà sao người ta sẽ là thì cho nên chỉ cái bia hiện in zai rong bol na ni thi ni a kan TKP na solo tura kan ma mo chang te le chok chiu de wa kan hanin ro chang po hian rong bol na nga in ti hian ro nga in aron ti mei ze la tin na tang kan sei ang khan slap chun te tin general na sang tlang sim hi chu ngai meu lo wa tin chu ba ka hi bia kina decoration lampang a hian in atu em biakin chei le ka tiang na tlang sim po hi na tlang an ko chuan atel zela angai sa no me a big takin TKP hian kan chuang le ni ti lai ka kan tar lang te duwa tin chu ba ka tu me ka hian rom bol na hian bial zaipol zobok sal bial zaipol member ania cũng so có cuốn chút khá là để sẽ atel phát đấy bây giờ cần lột bột chặt lột cho đi vào thọ mặt tỷ phải chịu rồi zobok sal bial zaipol member ania tin bây giờ bộ phận zaipol là hiện regular takin atel boka tin chung hết biết là mà zai rom bol na solo kan ti kan del du chu BNP te hi jin chu le phải sửa đi anh ấy rất rất chỉ là hiện ở đây BNP hiện anh suy rất là nhiều thì hết rồi hiện thì hiện anh sống chuan đến dưới bốc à khang kha dài ông bố na adi anh ấy tin xây tổng khan tụi mấy cả hiện decoration subcommittee in meeting kan anh tin à chung mà chuan in committee member tên này committee chung trang ở bộ thì tôi phải để tất cả đều sáng mi anh ấy kha ông bố na làm kan chuang in TKP hian tuna he tianga achunga he ting til lo thleng hi kan ui tak zet ani ti lai ka kan ta lang tel du boka in journal ma hian tuna hian government Jebuna college a hian in first semester BA azirme ka chu journal ma din ania tin an chung ko hi unau pali ania upaber tu nia unau hi upaber hi mi pa ania ambang zong anau pang an hi pathum hi mi chi ania chu unau pali an chung ko unau din ania tuna hian zong na hian apa hi sport and services department nung le hian in athokka hi an chung ko zong na an ber ania chu chung ko din chu ni chuan hết tiệt vàng đuôi na in hạt tổ ta cả chuan in thiếu sang răng em ngồi in rượu rùa te bộ aron lu tin dari nga in vàng đuôi na tổ chung trang ai nghe atri KPI unit tri KPI wang po in sei tu in action stream ye anh bảo ông point hẳn sei tai la kan ông đàn tôi kan thiam lo ni kan rian ti ka chuan các tiếng chỉ cần TKP member te po ani thawa WhatsApp group te kan an siama an zong hain mak ti le poi ti an tam em an bik takin TKP piala ma po ako ran wong chung anga po po san hian kan win poi kan ti tak zeta an ru na tak zeta he ne tor thiam har kan ti a sei tong kanin ko san ta na thei to pa in pe mi le rong bol na ko san thil ti le TKP thil ti chu rong bol na poi mo ta kan ni ti sia thei to pa in pe mi ni wang hian in TKP hian
habit takin kan ui mani ti lai ka kan tarang tel le tu ni ole hei jan rei lama kun thata ngai min pe a kan lok le in chuma in zo bai chuma unit ang ko in no